Aw zan lamah hei tui lian kan han update leh dawn a ni a helaiah hianin an in au lauh lauh tawh mai a khulaiah tengge pa te khu khu an in khu kan zu hmu thei ang a lawng a inchhawp ruau tawh mai a chuvang chuan engtin nge khulai khu awm tak zu hmuh chian theih tawh bawk si lo a buaithlak hle mai a tikhan a rawn au ve ruai ruai a umm kan han en hnai dawn anga khu e khu lawng khu kan hmu thei em aw tih khuanin lawng an inchhawp ruau tawh mai ni khu aw e fiah lo ngang tawh mai zanah chuan zoom pawh a chhe viau ta mai a khu laiah khuanin tikhuan lawng nen an awm riai ruai mai a. Aw kha hla si a tlangval han hrilh lah lawng khan lo phei teh u ti teh lawng khan lo phei se la maw chuan kal dawn e hu a rawn en let e. Lawng nen lo kal ro tawh. Engti engti zia lawng khuh inchhawp ta ruang mai nge maw an nih ni eng nge an tih leh aw an fridge te kha engtin nge an tih tak ang kha kha ngaihven pui loh chuan a ngaihna kha hre chai si lo maw a buaithlak em mai. Umm tlangvala hianin zanah inthiar te ngaih chuan min rawn phone rawh u ka ti a a lo ti ve thlap mai a hei ani hi helaiah Sangpui pasal a ni ani hi tiang chuanin a inring viau mai a ni pui tur huanin mahse an ni lam erawh khu chu an buaithlak thung a ni umm a thim hmuk mai si a khulaiah khuan a au ruai ruai ringawt mai a kan tengge pa lah chu tui hi tlangval a rawn lian viau tawh maw. Aw a la lian zel a ti a a lian chak viau em chak em em lo maw umm a nih chuan mahse khu an in kutah khuan tui a tling tlat tawh a ni tlai lamah khan khutiang khu ni lo maw a chak viau a nih khu tlangval khu an kailawn pawh tuina chim lung tawh alawm khutiang chuanin ih an buai dawn he mite hi maw aaa fiah lo thin umm zan rei an buai ang carpet te khan tin tak tiang maw raw chim vek tawh mai dawn nih khu nakinah khan a ti zel mai si a buai thlak ve fiah lo khawp mai hei zanah chuan sensor ka sawi kha vawiinah pawh camera sensor te a ni a phone camera a nih vangin zanah chuan khutiang thim te. an ngam lo ta a sensor te chuanin chuvan chhuna zoom a kan zu hmuh theih kha zanah chuan tihian ngaih ruat a hril chang chang tiang vel chauh a ni ta a ni engpawh ni se kan kal hnai anga kan hmu thei tur a ngai teh ang khu tunge ni rawn chhuak khu pu maw dawn ang nge ni a nih hmel a ni. Tengge pa te in lam panin kan kal dawn a lawng khan a rawn inkar phei ta a tichuan hei helai hi kan han en leh lawk a. Khulaiah khuan khu a rawn hnai ta hle mai a, hei KTR te in kha a ni a hei hi tisawnin saw an chhuat saw a rawn teuh viau tawh a nih saw khu kan hmu thei awm e chhuat khuh a teuh hle tawh mai a ni fit chan ve bawr vel chauh a awm ta KTR te in tunah hian zanah kan han en kan han tlawh kual thuak a hei tui hnai hle tawh mai a. Rannung a tam ngang mai a tihianin e sawn a luang zut zut mai a ni piah sawnin umm a hnaih viau ta mai ktr te in chu a chim thei ngei dawnin a lang tui a la lian zel si a helaiah hei si hlawh te ek in pawh kha eee hu tling pum tawh mai chhungah tui. Hei hi kan hmuh zin ve deuh kha a ni a update nan a tha ve riau a ni. Aw bul luai awm em? Awm maw? Khawma bul luai kha lo dak teh se. Bul luai nupui pawn tui lian lo en ve ran mai a. Mu tawh ami bul luai chu? Mu tawh a? E khawi bul luai lo kal teh. Aw e khawi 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 mister bul luai a. Eng a ti nge mutui thei dawn mi? Mutui thei dawn maw? Tui lian hian hei a chim mai ang che u tawh chim ang em? Buai em? Aw kal lo ang maw? Aw bul luai vet vut chuanin aw a thlek du du hetah kal tawh lo kal lo ang a ti a ni. Aw bul tin luai chu a lung phang lo a ni e. Umm bye bye le. Umm hei hi bul luai pute a ni a tlangvala hi Sangpui pasal a ni a mistiri a ni a ni hi kan hnenah khan a thawk reng bawk a bul luai te nen chuanin an inchangkan hleih deuh. Umm kha bul tin luai chu tikhan mu zuar mai a kawmthlangah tui lian a kal vut vut a tah chuan min rawn chim lovang tia mu daih mai a ni tenge pa te hi lawng an inchhuap a an tei an tei ringawt mai an tia enge an tih ni chu chu kan han en chiang dawn a ni hei ekhai rannungin min zar sup sup mai sia. Tui vek a ni tawh helai hi tengge pawh lo kal a aw tunge ni tengge chaw mi lo kal khawnge tengge pa chu lo kal ve nange enge tih aw inah awm a hei helaiah hianin lawng lian eee lawng a tam mai a hei. Thim tham vek a ni tawh a mahse engmah hi chiang tawh lo. Aw he lam atang hian kan kal ngai dawn a tenge hi a rawn kai dan hi bui thlak riau mai a. Aw thim zingah e khai a bui thlak tip tip ve tip tip mai a. In inthiar chhuak tawh a mi tenge bungrua inthiar tawh a mi? Aw sawtah sawn tenge a awm a saw a la zo lo a khawiah nge in dah? E inah eng inah nge khawi inah nge dah e tui paih na awm nge khawi nge lawng e kha tami kha ni maw a khai ram nung a tam ngang mai a buk thei leh nghal a tinge va tha lo ve heta rawn phei thei an tlangval heta rawn phei thei na nge. Khawi lawng pakhat e hei hi an dang a maw a nih chuan khawi eh khai kai pawh chu va har ve tawh aw umm ka light ka ti thim dawn rawng a tam lutuk umm tikhan in en ro le kalna tur kha en ro le en teh ka lu ah ram hnung a lut nasa lutuk alawm a lut nasa te ka tih beng a lut ang tih hlawm. Headlight ka vuah sia maw ah lawng hmanga let leh pawh hi chi dawn a mawn let rawh khawiah te nge ka lo inchan lawk ang aw tah hian aw umm fimkhur a ngai e nal si tawlh thluk hlauh palh chuan chuti hlauh chu a ni mai dawn a aw he khai va bul thlak ve mep mep mai a umm thu daih ang aw. Aw kal dawn e thu lo mai ang tih hian ka awm mai ang tak val aw ka ding anga ka ti thei theuhin ka ring khawi tang nge rawn kal enga ta tang khan maw tengge khawi tang nge lo kal a in atangin a ti ang a in a awm lo aw hei hrui zen te pawh a awm a marble thlunna kha a nih hmel a in atangin tih kha fuh lo a ni khawi kawng atangin nge rawn kal tih kha kan zawhna chu a nia maw. I pi in atang pawhin ni na ang hei helai tui kawngah hian khawi atangin nge ilo phei kan tih alawm hei huanah te kan tang dawn asin tah hian a kal thei em aw a va tang si ve umm engpawh ni se aw rannung a tam ngei mai a hei ti hian a han kal phei a eee khai turu lutuk turu lutuk umm a mangan thlak teh aww a aw buai thlak khawp thin mai zan thim thawm hnuaiah a buai thlak leih leih teh e tenge pa ruahmanna khaw lo zo vangin kan han in nang leh ta chu nia hei aw helamah. Tengge na reh pawh lung a kar thiam khup mai thim tham ah pawh tawh thil in su chawr ange aw fimkhur ro aw fimkhur angai nia thim ropui si a aw rannung a tam turu lutuk a chuvang chuan beng a lu hlauhawm si a fimkhur angai em mai beng hnawh na ka lo keng lo a ni hnawh ila chuanin a zia tur a nia. Kal phawt ila kan kai hun hunah eh current thim ulaw anih hi hma khan current a awm a zia ve tehlul nen a eng ve ut kha nia varanda te kha tawh current a thim sawt rang sawt eng a lo kal. Umm aaa khai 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 tikhan kha kan hmu riak ruak thei em aw Modona te in lam kan pan phawt a ni hei tengge te inzawn taka kai theih loh helaiah hian lawng kawng an siam a huan chhung vel kha a ni helai hi khi ta tang khian eng khi a rawn kal thla a umm tlangval pawh helai la awm hlauh mai a aw current a rawn awm ta umm current a rawn awm ta khi eng ta up mai he khai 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 aw helai ah hei thingkung te umm lut rawp rawp mai umm umm. Khai buai thlak beng a lut dawn zel umm saw lamah kal ula mai kha in ven chhuak mai ru tikhan aw hei e a lo lian tawh anih hi chhunah te kha chuan hetiang in awm reng reng hlei nem zanah chuan tui a tling lung tawh alawm umm aw tikhan a veng ang a saw lamah sawn kan phei dawn a ni aw he lamah hian lawng mai veng tupa a ni a light on leh zawk ang light on zawk loh chuan khu tichuan kan kal a saw an rawn dak a tukverh atang te in hei hetah hian aw pu sawm an lo bye bye khi khi tah hianin eee khai a nuam zel zel tawh hle mai hei tenge len ah ti hianin lawngin kan kal ta aw eee hei. An kai lo nah pawh lawngin kan kal dawn ta. Tah hian thing lo in thlung rum mai a hei. Heng thing te tu ta nge ni? Aw e aw teng kel e lawng man bet dawn e khai nge ni? Aya tia ran nung a aw e khai ran nung a tam a ni. Um aw hei teng kel nu pawh mawng a seh te a ti. E khai aw engmaw tam a fangpir a. Tam khawp mai tam tak a ni tam tak aw van tum ching hi mu tawh ni maw aw chawi lo part te pawh an mu tawh a an mu vek tawh a ni e current a rawn awm hlauh chu va zia ve umm e khai ka light chu lo va tha ve tawh kha in thim nghal vek mai lawm le a lo en cheu nih kha ka light khanin aw tlangval ah pawh hei a rawn lut chho ve nghal a e khai tlangval. A na mai lo hle mai a tiraw a chim teuh tawh si a an in hi umm tukverh ah kan dak chhuak a hei tihian inhnuai te pawh tui a awm tawh a saw pu sawma te kaiah pawh tui a awm tawh a ni light ka ti eng leh lawk ang e aw tikhanin a hmuh te pawh nuam deuh ta a pu sawma te tukverh a rawn dak saw i nu te an awm ve mi pa te aw e saw pu Bodona pawh. Hei a buaithlak dawn riau mai a, a la lian chak viau em tunah hian lian chak viau maw chuti chu zan laiah chuan hei rawn chim chho thei mai ang a ti hianin nangmahni hi in inthiar chhuak em hmun dangah thiar chhuak lo a inchunga i dah vek a la dah chuang lo a aw. Ruah sur loh chuan zan laia han mai ka ring a tia la dah lo a, Sawpu Sawma nu pawh a awm a, umm tichuanin e tikhan a fiah thei deuh e, kan han inhmuh hnai deuh khan maw Pu Sawma nu kha lo ding sela aw e tui lian chu tiraw buaithlak hle mai hei inhmuh kha a chi a ka inhmuh chhunah tui lian in min dang nghal der mai chu nia aw bye bye te kan han ti a. Tihian tenge pa te hi an bungrua hi an thiar chhuak dawn nge tih te khan ngaihtuah pui a an lo in buatsaih vak lo riau mai a mahse kan han buaipui ange aw umm awle helaiah hian hei chawi lo par te ho an mu a tichuan helaiah tui lian tikhuanin awm lung tawh mai a khu umm hetiang hi a ni awm mup tawh mai carpet pawh la phal la. phelh si lo khu tichuan kawt kaiah lawng awm run tawh mai bawk si a umm sintex pawh khu tawn bet ta tui thianghlim awm chhun te khu tui nu luh veih chuan pawi dawn mang e nakinah tui thianghlim vang dawn si a pawi thui dawn a ni eee khai khung te khu a buaithlak thei dawn riau mai te nge pa. Nakinah in mamawh tur tui thianghlim kha a rawn chim chhoh chuan a chhungah khan lut vek dawn sia maw? Umm an chhin leh hnuhnawh a khu tikhuanin awmzia awm vak lo ang a rawn chim chhoh chuan maw? Umm engpawh ni se a len bo loh nan hian tawn bet a tah hianin. Tihuan thlung bet run mai a a len bo dawn lo a ni. Filter a la awm bawk a dawhkan te chu an fold tawh a khawnge fridge hi awm teng nge pa? In rel ah maw? Eee engtik ah nge i dah? A va tha ve chu in la dah phei lo maw ka tia kha ber kha ka rilru a awm a maw? Heti nih chuan a dang chu Kha harsa dawn hnen nem kha tlangval pawh lo kal a, pui te ngaih chuan kan pui ang che u tia maw? Chhuah chu hun mai lo maw ti hian hetia awm reng ngai chuan carpet te hi chu hlip thei tawh lo ang, a hau tak tak a chim mai rawh se. Tiraw kha i kalsawn leh daih bawk sia. Vak zut zut zel chu video camera i lan laiin ka hrilh tawh che kha. Carpet hi chu tihian chim mai rawh se. Nakin a tifai leh mai dawn nia. Ti ngaihna awm dawn lo aw. Hemi zawng zawng tel chhuak leh a lak pawh har tawh dawn a hei. Hel har dawn a maw? Umm. Chuan bungrua te chu khu in in ready ve deuh a. In rel ah chuan eng eng nge i dah phei tawh? Buhfai bag i dah phei tawh a. Thawmhnaw pawh i dah phei tawh maw? Umm. Engmaw i dah? Thingrem a dah bawk a. Umm chuan thil dang eng nge i dah? Aw. Chair chawi dawhkan chu tah la awm alawm. Umm chair chair i dah phei tawh em? Aw chair pawh i dah tawh nakinah kan en ang i dah phei tawh te aw. A tha e. Umm anih chuanin. Helaiah hei mutbu la awm bawk a heng te hi tui chim tir chi ni dawn lo a heng te pawh a awm a thiar phei ang u aw sawtah aw a chim ang a buai thlak ang umm aw tenge pa heng bungrua hi tunah kan thiar phei ang a lawngah hian kan lo kal tam bawk si keini chuvang chuan tam tak a leng dawn lo a kan va thiar phei a kan kal anga tunah a zawh tawk tur kan keng phawt ang a chuan. Nangmahin i let phei leh ang a, hei a hla lo a, heta tanga lawng a khutia zu dah mai khu nia, i zu dah lut anga chuan sawtah kan lo nghak cheng a, i rawn thiar phei piang kha keinin inrel ah kan lo dah chho ang aw tichuan kan ti ang chu tih ni loh chuan zan laiah in buai dawn, tui hi lian chak a nih chuan inti kawng maiin in inthiar chhuak thei dawn lo naupang nen maw ka buai thlak dawn tlangval han dah lut rawh le tikhan han dah lut la. Hei hi tlaiah te khan lo ti fel vek ula hetiang lawng a tih kual ngai lo hian tha tur a nia nakin nakin khan ti a a tlai zo dawn ta a ni kha zanah buk anga tuia te pawh tla palh ang tih pawh hlauhawm a nih kha tiraw aw gas cylinder kha la dah suh aw hei ka sawi kha i ngaithla na nge engmah a rit lutuk kha kha mihring nen chuan pui chi lo kha kha pil daih ang umm nakinah nangmah chauh a lawngai chuan hunah a rit ho hi rawn phur ang aw. I thluak kha hmang rawh aw. Umm. Khu tlangval an dah zel a. Tikhuan teng ge pa zu dah thla ve rawh le. Khang kha le. Ha zang ho kha. Aw. Aw. Kha kha la ri tem. Umm kha kha dah thla la tawk. A bak chu kan kal phawt ang. Khami nen khan kan kal phawt ang a sawtah kha kha kan lo thiar chho ang a in rel ah chuan a dang kha i va thiar leh ang nang maiin i rawn thiar kai ang a kan lo thiar chho zel ang aw. Chutiang a nih loh chuan a buai thlak dawn. Tikhanin khalai khan i chuang anga chuan khati zawng khan i ri rawh se ka la rawn chuang leh dawn a lawng khan min zo lo ang zanah kan pil daih ang aw chuan nangmah i ni phei leh dawn a i rawn phur teuh tawh ang tah chuan i rawn phur teuh a keinin khitah kan lo lawt chho ang khatia ka sawi mawlh mawlh lai khan an nupuiin thil rit dang kha rawn chawi chhuak leh rawn dah belh leh la tum a. Thusawi hi an beng a rawnga lut lo reng engmah hi mang an thlak thin a ni chang hi chuanin aw tikhan kan inkar chhuak ta a chi teng ge te bye bye ule umm ti hianin aw a tam a rawn keng ang sawt atang sawn rawn au tuar tuar a tunge ni rawn au tuar tuar chu tunge lo au kha aw tikhan lo au rih rawh teh rawh aw. Nakinah kan lo kal ang chi dawn nia. Aw he lamah hian tlangvalah hian a mei a veng vel dawn a lawng kar thiam a ni an ni hi hei zan thim thamah kan che si a tlak palh te pawh a hlauhawm viau mai a chuan aw lo kal dawn ngaw rawh aw sawtah bungrua kan va dah phei lawk ang e. Hetah luh phei a ngai a hei chep karah umm pi tluang an rawn let leh dawn aw hei kan va thiar phei anga an rawn let leh anga chuan chutah chuanin in lo kal dawn nia khi ti hianin. Tengge run chu tawlh zel zel pai kan bai bai ruah ruah tawh mai ni e tengge nu pawn a rawn phar tawk tawk mai umm aw bai bai rawn te rawn au luau luau a he mawi khawp mai tiraw mawi khawp mai current te pawh khi sut vek ngai ang umm motor ah khan hrilh dawn ni aw aw sut vek ngai dawn. Current te pawh umm tlangval pawh tangkai khawp mai eee lawng kar pawn thiam chu pi tluang ila chu au ruah ruah mai a umm khi tikhianin eng chho ut mai a aw enge paina kar a tih a zanah eee khai umm rul te a awm a. Chu an au a umm rul te pawh a tam thin a maw fimkhur a ngai ni aw tengge pa aw aw rul te tam thiangah chuan chuvangin fimkhur a ngai hle a ni umm hei kan kai dawn hnai tawh saw marble a awm a in kal thei ngem thiam ang em aw tikhan khatia luh phei kha a ngai umm kal thei tur a ngai ila saw laiah sawn rawn kai theih zel a ngai dawn anih kha a nih loh chuan lawngah khanin lawnga in pass kual kha a buaithlak a maw aw chawi kang suh tikhan ni mai umm saw miah sawn vau kawngah sawn kai tum ang aw a nih loh chuan inthiar chhuah buaithlak lawng rah chhuan kual vel kha maw helai lawng pakhat pil hian a ti buaithlak deuh a mahse eee kha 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 hei hi aw kal tlang thei ang em lawng a awm lawng tah hian lawng dang a awm a kha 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 aw i dai pha lo ang fimkhur rawh umm kan kai ta tikhan lawng kha lo thlung bet rawh le pawt chhuak rawh le umm pawt chhuak rawh le tikhanin thlung bet anga umm kan kai fel ta a bungrua kha tikhanin rawn la chho anga hetah ka lo khaipui chauh a keiin maw khitah kan dah chho zel ang aw rannung tam lutuk tengge pa bungraw khaiin kan kal ta tuang tuang mai le hei le aw he lamah hian vah chho a ngai a he buai thlak khawp mai eee nal lutuk ka tawlh tuiah ka tawlh lut dawn tengge pa umm he lamah hian kual a ngai e buai thlak ve hrui lah chu a lo inzam ve sek hlawm mai bawk sia maw aw pakhat te te bak chu kan khai thei lo nal bawk sia he lamah tengge pa a rawn inpu bawk a. Umm kan dah phawt teh ang he khai teng ke pa dah ve rawh le aw umm lai chu chim dawn lo a chiang sa a zan in tan chuan than awm phawt rih rawh se aw aw light kha lua vuang a kal ve dawn ni aw le like comment share dawn em aw aw e khawi khawi tian mawi deuhin like comment share kha ti ngai. Aw mawi deuhin like comment share kha. Like comment share pero super sub pero bye bye. Aw kal dawn e. Kal dawn tuna. Kal rawh le. Kal la kan lo pui lian che aw. Kai hian kan lo pui lian che aw. Umm tenge pa phei kha a reh vang vang ber rei tawh si hei kan va ko a a ei loh loh ringawt a. A mangan thlak teh e kan hmanhmawh teh lul lian hman loin helai kan kal a mang hi zawng a tih ang a ni e ngaihna awm lo ei dut dut ringawt rawn let thei tawh lo reng reng tengge pa aw tengge pa Woo! Tengge pa hmanhmawh rawh A rei lutuk tawh alawm. Enge ni va tih dawn ni? He lampang min ngaihchahna chang a hre tawh lo reng reng tiang em em mai a han at tlat mai chu a mak a ni. He rannung zingah thim thamah kan awm a nia. Huh phur mai nen lum bawk si thlan a la chhuak zui. Hnawng chup ruah far nen. A hnung tam em em hrehawm lutuk a va muang ta em em mai sia buaithlak a ni e tlangval ah pawh rei ti tawh a vak a vak ringawt mai a ni a rei em a ni tawh khati chuanin awm hei a ni lo reng reng a niin. Khatiang anga rei leh dawn chuan kalsan daih ka ngai hna te report te collect kan la ngai kei phei chu maw chuvangin anmahni hi hei report a tel tur an ni bawk a chuvang chuan buaipui pah kha rem tho a ka ti a chu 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 nia chutiang ni lo tia mi pakhat ringawt rei deuh deuh buaipui chu theih dawn loh hrim hrim fuh lo hrim hrim. Eng tak chu va ngaihtuah ni maw helaiah hei ti chauh hi nia hei kan thiar phei theih hi lawng kha te si a mihring kan chuang tel duh bawk sia patling pathum nen tam deuh ken chi a ni lo a kan pilpui ang tih te kha hlawm a tui lian karah khan a dang val leh tura kal kha a rawn let thei ta reng reng lo mai a ni mangan thlak khawp mai umm a rawn det a va va mai khu rawn kal leh ta a nih hmel e bungrua te pawh rawn phur tam deuh tur a ngai ila hei kan thiarpui leng a bak chu ih thil dang tam tham awm tawh lo tura kan ngai a an rawn thiar phei tlauh tlauh a ni ang ka awm reng thei dawn lo tlangval aw tah hian aw ih hmun dangah ka kal ka kal ngei ngei ngai tawh midang te pawh tunge an thiar chhuak tih te kha collect a ngai a report siam te ka ngai a thil tih tur dang tam tak ka nei tawh rei viau lo sela chuan kan thiar zawh hman ka ring a maw mahse va rei ta si a tih ngaihna awm tawh lo chuvangin a bak kha chu tih ngai tawh a ni mai aw tikhan kan saw chhuk leh phawt ang a hei tlangval nen kan kal ang a umm e nal leh hle mai dawn telh leh zer zer mai ang aw umm tikhan tlangval helai min rawn pass chho la tikhan ka lo hawn dah chho mai dawn mi tiraw helai nala kal kual teuh ai chuan a fuh chu heta tang te hian ti ta ila fuh lo maw helai te hian in pass ila umm tah hian rawn ti chho rawh aw tah hian in rawn pass la heta reng ka lo khai chho dawn nia ram nuam tam lot tuk a khai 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 umm hmanhmawh ru la khawi le a rang in le umm khawi umm a rem rem kha rawn ti hmiah hmiah ru. Tam lutuk tam lutuk buai thlak hle pu dawn zarah chuan an inchhung kha chi hman ang khatiang a nih chuan tiraw chi hman i ring em umm chi hman ang a tih ni pawn chuvangin hmanhmawh ngai tah hian rawn chho mai ru e a rem nang e umm tikhan aw khawi umm khawi le umm off mai aw camera aw umm hei kan inchawi chho leh thei hram a hei kan thlen chho a hei. a pung ta hret e aw tikhanin mattress kha ngai leh dawn a a bak chu ih thil zang te te a ni tawh dawn mattress ber kha pawimawh dawn a maw pawimawh dawn heta pawimawh dawn a lo kal ve hei aw a rawn pui phei ni ni pawn e fel thin khawp mai ni pawh hi gumboot nen a rawn inbun a nangni pawh in buai dawn si an tin nge ni ang le chung lamah khan in dah thei mai ang maw zanin chu in mu thei dawn lo a ni a mut tak tak thei lo tui len chuan maw hna tlang te pawn tlaivar tho tho a ngai thin a zan lamah hian a rawn lian chho dawn in a hriat si a a len viau ding a maw zanin ah hian aw tenge te in chu chi hman a ring tlat mai a a chim ang eng pawh ni se a rawn kal leh kha a rei si a enge a rawn ti a. E phei tlang daih a maw a nih chu a buai thlak em mai eng pawh ni se tikhanin in theih ang angin nangni pawhin lo pui bawm ang a rei kha hetah ka awm reng thei lo a rei tawh sia maw hmun dangah ka kal a ngai tawh ih hei thawhpui te pawh an zah an zah awm a kan chhuak dawn a lehnghal in a chuvang chuan like awm reng thei tlat lo a rei viau lo sela chuanin. Kan inthiar zawh hman mai ka ring deuh a maw? A rei si a tih ngaih nawm lo nih kha. Eng pawh ni se ka kalsan ang che u aw. Umm tikhan harsa awm tawh lo ang tawh. A lian zual kha khi lama dah tawh tho a. Aw rannung eng nge ni mi seh phur phur chi kha a awm a tan a lo nghak ang a umm kan kal dawn nih chu umm headlight kan vuah a bengah leh mitah leh. Ka ah nen min zar a ni. Tikhianin kan inthlah fel chu ni ber mai a, rei tak kha pui thei lo. Hmain ka sawi lawk tawh tih ngaihna awm lo. Hemi ringawt hi ka buaipui thei lo a, ka sawi tak ang khanin tui len hianin kan buai thin. Thil dang dang tih tur tam a hei lai pawh an lo dah tawh a nih hi hei. Aw tenge te bungrua hei an chair te pawh a ni a Aw solar plate pawh an dah phei a va tha em chuan battery kha inhnuai a awm tawh bawk a nichinah pawh motor ah khan a khai chho a fridge a awm bawk a he lamah hian hei heng te pawh an dah ta a thingrem te pawh an dah phei tawh a an lo inhma kual ve tho hi eng emaw chen chu tikhan ni sela chuan a ka video khan siam theih pawh a ni a ih video siam ringawt khan hun ka hmang thei bik lo a ih an an mahni pui ngawr ngawr pawh ka hmang thei lo chuvang a sawi lawk tawh ka ni a mahse kan thei ang tawk te te khang kha a ni a tui lian update pahin kan ah pui ve a ni tui lian update kha kan ti a tui lian tak pawh chu hmuh chian theih tawh lo a amaherawh chu K T R te in a chim dan te tin tenge len a tui tlin dan atang te kha chuanin ih update thar chu a ni tih chu chiang mai awm e. Umm current pawh a awm a saw eng ut mai a zaninah hian ih mitthi te pawh kan nei a kha hmanni ah kan channel a lo lang Umuanpuia kan tih eng nge ni Pathian thu min rawn sawi sak tu khami pa kha a boral tlat mai vawiinah pawi hle mai a chungah te pawh chuan keipawh ka han kal tawh a ih khitah a boral hlimin ruang te pawh kan la thla a hospital ah boral a an inah kan zawn lut a tichuanin tlai lamah khanin ih ka va awm ve reng tawh a erawh chu chu hna ah te report tui lian avang ten thil chi hrang hrang tih tur tam tak a awm a helai tla bung ringawt a ni lo a chakma khua te buaipui vek a ngai a chungte avang chuan ih helaiah hianin rei tak ka awm thei lo tin mitthi inah te pawh rei tak ka awm thei chuang lo video pawh rei tak ka siam thei lo ka tih thei erawh ka tih zung zung a ngai chu chu a ni awle khang kha tun tuma kan thlir ho thei chu a ni a ti hianin ka hawng anga naktuk lamah te kan la update leh thei nih chuan chu chu kan lo ngaichang tawh mai dawn nia inzavaiin thlir tute like comment share min han tihsak theuh turin kan ngen leh cheu.